Vang e. Kha hei her rawh. Tu ta nge? Nangma ta. Va var tha ve khatiang ka nei mi. Haier washing machine in ka suk sak che lawm. Five star rating a nih avangin current a heh lo em em a, vortex pulsator a hman avangin thawmhnaw a su fai bik hle. Toughen glass a hman avangin pawn a dah pawn a eng che ve mai mai thei lo a ni. Chhungkaw tam takin pawn lamah te washing machine kan dah thin avangin a mawih chhiat ve mai loh nan a button awmna bik hi toughen glass a khuh tur vekin an rawn siam a. Haier washing machine hi in lo hmang ve theuh dawn nia. Hei tunlai Aizawl khawchhung titi luahtu Mizo Taxi App chungchang hi kan hriatchian lehzual theih nan party inkhawmah hei report tawi kan pe lawk ang a. July nikhat nimin piah lawk atanga hman tan Mizo Taxi App hi social media ah chuan tunlaiah titi tui ber a ni mek a. July nikhat tlai lam khan kan vengah two wheeler taxi hi a rawn tlan nal nal a, tichuan Zonuam Police Outpost bul a lo thlen khan a taxi hmaah hian mobile dahna tikhan an siam a, en zel a, a kal tumna kha En chunga tlan a nih avang khan a tlan chak thei lo va, tichuan a rualin kan tlan ve a, hei passenger i lam dawn em mi? ka ti a, a lam dawn lo ve, thil ka deliver dawn a a ti a, a nih leh kha taxi app chu i hmang a ni awm a, enge a an dawn le? Tiin kan zawt a, E engmah a ni dawn lo tih khan min chhang a, kan inthlah a. Tukin zing khan kan venga taxi pu thenkhat two wheeler leh four wheeler te ka zawt a, two wheeler ka zawh kha tha lai a ni a, taxi app hmang ve ngei tura ka ngaih kha a nia, an hmang tawh em mi lo ti heu mai a, a lo hre chiang lo khawp mai a. Four wheeler taxi ka hman kan hman ve thin ka zawh ka chuan e kei chu kan hmang lo tawp ka taxi khalh neitu te hian midangin Mizo taxi pan hman hma chu lo inziak lut ve lo phawt mai rawh min ti a ti a chuti chu Insum lak luh a khawih buai vak lo mi ka ti a, khawih buai vak chuang nang a ti a. Chutiang chu tukin zing leh hmanni lawkah taxi app chungchang kan zawh kualna atanga ka thil hriat thar a ni a, la zawh zel tur a awm a. Hei titi na an sawi tam tak chu sorkarina Taxi neitute atanga registration fee cheng zanga a han tuk luih hi number one a ni phawt mai a. NIT lama hemi Mizo Taxi app duangtu zinga mite khan TV ina khami Pu Lalnunṭawma Fana ina programme a kawmna khan subscription fee nen khan a rawn sawi pawlh a. Mar chu phai lamah chuan kan hriat chinah registration fee hi chu awm lo hrim hrim app hman man kha. Mar chu tun hnai kum hnih thum atangin subscription base in Ola te Uber te an lo kal ta a. Tichuan chung subscription fee ni khat atan emaw thla khat atan emaw an pek mil khan An taxi kha Uber app te Ola app te khatiang hmang khan an lo kal thin a. Amaherawh chu taxi khaltu ho kha tax collector an ni lo a ni, chhiah khawntu an ni lo a ni. Uber leh Ola ten a hran pahin anmahni sum lak lo atangin GST an pe a ni. Keini Mizoramah chuan eng danin nge sawi a la awm miah lova, taxi khaltute hi chhiahkhawntu-ah kan hmang ta ringawt mai dawn chu a ni a. Dan tlawh chhan a awm loh phei chuan, tin, ni hnih chhunga an pek loh phei chuan penalty taxi kaltute khan an chawi a ngai dawn a ni. Tin, tukin zinga Mizo Tax App hmangtu two wheeler taxi driver ina social media a rawn post pakhatah chuan, A hmangtu tur a panna tur kha a hla lutuk a, tichuan a cancel leh a, a cancel avang chuan chengkua a chawi a. Tichuan chengkua chu a han pe a, mahse la pek leh tur ang khan a awm zel a, tikhan tum hnih a pek hnuah pawh khan ih enge a cancel man. Penalty kha pek leh tur khan a lo awm zel a, a pek hma chuan kha Mizo Taxi App kha a hmang thei dawn lo a ni. Chutiang chuan he kalphung thar an tih min barh luih hi a la mumal lo khawp mai a, sorkar hian tute sumdawng, mimal sumdawng emaw hlawkna tur atan hian hma a la mai mai em maw ni aw tih tur an ni. Nikum December ni 18 khan hei Transport Department leh tuna Mizo Taxi App operate tu tur Digiride Technology Private Limited te hian inremna an ziak a ni. Tichuan an thlalak kan hmuh chuan Tuna kan Rajya Sabha MP thar hi Rajya Sabha MP a nih hma hauhin he negotiation ah hian thuk takin a inrawlh tih thlalak atang hian a lang a ni. Nikum December 2025 a MOU an sign tum hian chutiang chuan tute sumdawng emaw hlawkna tur hian He zpm sorkar hian hma a la ni a ngaihna hi lian tak a awm bawk a ni. Tin, he Digiride Technology Private Limited te hi a hma kum March 2024 ah company ah an in register chauh a ni. Tichuan, he Mizo Taxi App changkanna ina ken tel an tih fo hmang tur hian competitive invitation, quotation kan tih kha sorkarin a chhuah lo bawk. Tuten nge he changkanna ina a ken tel an tih Mizo Taxi App hmanga taxi koh theihna tur Kalphung hmang tur hian, chhang tur hian tuten nge hma la kan tih chuan Digiride Technology Company 2024 a company anga inziak lut chauh leh anmahni anmahni puitu zpm sorkara thil ti thei tak tak te an ni. Chutiang chuan 2024 a an ho an inziah loh a, an hotupa an hotupa chu tian kan chhinchhiahna hian kan chhiar ang a. Board of Directors pahnih an awm a, pakhat chu Sandeep Kumar Das a ni. Mnf hun laia nationalism chungchang sawi apianga Kamrul a lo lang ve ang deuh khan zpm kan sawi apiang hian he private sumdawng Board of Director pahnih zinga pakhat Pu Sandip Kumar Das-a hming hi a lo lang ve zel dawn tihna a ni. Pakhat leh chu Pu Lalhruaizela a ni. Chutiang chuan he app hi sorkarina chhiah lak tumna atana a siam a ni lo tiin sawi mah sela chu penalty fee cancel man an khawn atang ringawt pawh hian sum engemaw zat an la dawn a, tichuan platform fee a lo ni bawk ang a. Chumi chumi atang chuan GST a lo ni bawk ang a. Tin, dan lo anga an thil tih pawi deuh mai chu taxi driver ho kha chhiah khawntu atana an hmang hi a ni. Sorkar hian chhiah khawntu dang a nei lo em mi? Tih hi mipui zawhna zinga mi a ni. Chutiang chuan he kar khat te hei ni hnih ni thum chauh an la hmang a, kar khat te han hmang sela. Keini kan kan awmna atang chuan a practicable lo tawp mai a ni. Ka trial naah chuan ka ko va. Kan awmna hmun rawn pan tur khan KM chan ve ngawt kha a rawn tlan char char a ngai. Veng chhung kawng phai ramah chuan an kawng tam tak khu mapping tih vek sa a ni a, keini ramah chuan a la ni si lova. Main road A tlan char char kha chu thil dang ni ta se, a khalh a passenger in kawng a kawh hmuh zawk ngai taxi khalhtu tam tak an awm dawn a ni. Chuvang chuan hei Simla te Gangtok te tiang khan han google chhin mah ula, Gangtok te pawh han google chhan mah ula, a hming chuan Ola leh O Uber ten an operate angin an inziak ang a, mahse public forum han lut chiah ula, chung Ola leh Uber te chu tlang ramah chuan a tih tak tak theih loh tih kha an sawi tam ber a lo ni tho ang. Simla pawh ni tho, Gangtok ah pawh ni tho. Chutiang ang thova tlangram Aizawl khawchhungah hian phai rama hlawhtling taka company ten an kalpui chhiah tam tak sorkara an chhun luhna zawk kha keini ramah chuan sorkarin tute private company emaw hlawkna tur atan Hma a lakpui vak a, dan lo angin taxi driver te chhia khawntu ah a ruat a. Tichuan, a tawpah chuan tute nge tuar dawn? Two wheeler taxi te, four wheeler taxi te, three wheeler taxi, auto rickshaw te pawh kan intram chhuang a. Eizawnna tlak lovah a chhuah mai ang tih hi a hlauhawm takzet a ni tih kha tawite report pahin kan sawi a ni ka lawm e.